Serampur panin kan kal mek a ni kan thleng tep e aw. Senate of Serampur hei kan thleng chiah a ti hianin hei ti hianin Serampur chhung kan thleng ta a. Hei hi principal quarters a ni a. Hei hi an inkhawmna hmun chapel a ni a. En thuak thuak ang te hian in lo fang ve ni mai hei hi William Carey a eh helaia Pathian thu zirna India rama mi dintu William Carey a Serampur dintu ina a phun ngei kha la ni e sawlaia thing diat pui saw a piah zawk ami saw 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 a upa tawh hle ang. Khi khi chapel kha a ni a hei ti hianin an ti thuak thuak ang e. He thing hi William Carey-a'n a phun a ni a, Serampur hi sangkhat zariat 18 ah a din a, tichuan hei kum zahnih chuang fe mai a ni tawh a nih chu he thing hi upa hle mai hei Pu Nghaktea Tlabung bialtu pastor leh Bungtlang bialtu pastor Pu Sawmtea sawta chu Hauruang bialtu pastor Pu Rema'n a cover ve mek a ni. William Carey-a thingphun kum 200 leh tih chuang a ni tawh e. Upa hle mai. Hei hi chapel inkhawmna hmun kha a ni a, hei min hruaitu hei motor a ni a tihianin vawiinah hei William Carey-a sul hnu khan an chhui thei a, a lawmawm hle mai. Hei hei football ground a ni hei a nuam hle mai. Hei pu hruai te an permission a chhung tlawh phalna min lak chhuah sak a. Helai badminton court a awm a hetah hian a awm bawk a. Hei hi Serampur chhung khal a ni e. Hei pu Ruaite te quarters a ni a hei hianin vawiin chu motor kan rui deuh ti tih tlat mai hei. A upa tawh hle a ni. 1918 ah Serampur hi bul atan a ni a hei a building te pawh a khawk ve rap rap tawh a ni. Hei hi academic building a ni a hnathawk te an awm mek a tichuan hei hi William Carey Baptist Missionary Society na a chenna tura sak a ni a kumin hi kum 200 na chiah a ni tichuan architect te nan rawn eng lo na ah chuan hei kum 60 vel la luah thei tur a ngaih a ni tih a ni a eh ropui khawp mai ti hian umm hei hi chapel kha a ni. Hei William Carey-a in sak a luah lai kum 200 na kan tih kha a ni hei chapel a hnung lam atang kan la leh a ni e. Serampur College kan lut leh dawn ni tih hian Hei hi Serampur Register awmna a ni a, Senate of Serampur, Senate thuneitu ho awmna a ni a, Senate paper tih zawng zawng khuaisawn an set na leh an thawn chhuahna hmunpui an ser te pawh a luhkhawmna leh Senate in a lo check na hmun kha a ni a, helaiah hian hei. Hei Senate Register ina thingpui tuihnai tak min intir hnuah kan haw leh dawn ta kan chhuak dawn a hei Senate a register lo awm tawh te list a ni a. Hei hi Senate hnuaia document pawimawh hrang hrang mark sheet te certificate te leh document pawimawh hrang hrang lak chhuahna office a ni a tihianin Senate Registrar hianin kan vanneia hi min rawn thlah thlap a nih hi. Hi Senate Registrar Office kha ni a ti hian helai hian Hukli lui a awm a hei zau khawp mai hei hi Satri a nia D means Doctor of Ministry leh DTH Doctor of Theology tih te ho enkawltu bik Administrative Building hran a ni a. Senate hnuai tho a ni tih hian hetah hianin Dean kan tlawh leh dawn a ni e. Hei Doctor of Theology leh Doctor of Ministry enkawltu Dean office a ni a. My batchmate Anazika is doing now. He is my batchmate. Maybe next year or some year. Hetah hianin William Carey Library ah kan lut dawn a, hei Carey Library and Research Centre a ni. Hei hetah hian ama thlalak a awm a umm. Library chhunga thil awm reh reh hi khawih an phal lo a ni. Aw hei hi thlalak an phal a tihianin hei hi William Carey Library a ni. A kut hnu tam tak a awm a tah hianin. Ching kan hriat chinah chuan India rama tawng hrang hrangin Bible te let ling a, marawh chu kang meiah kang fai vekin bul a tan tha leh a ni a, hei ti hianin helaiah hian sap ram atanga rawn kalin chanchin tha vangin India ramah a hun a hmang zo a ni a, mahni fate thlan laia phum a, mahni nupui te pawh vui lem a tiang a chanchin tha vanga rawn kal kha a ni hei. A library hi ropui khawp mai umm tintlawhna remchang kohhran zarah kan neih hi lawmawm hle mai. Tah hianin India rama tawng hrang hrang tawng chi hrang hrang 36in Bible a letling a ni. Hei hi a library a ni. A ropui hle mai. Hei library enkawltu a fel em em a, zawhna kan hriat duh ang te pawh min chhang thlap thlap mai. Hei chhungah hian thlalak phal a nih loh vangin a pawn atang tin kan cover zuai ringawt a ni e. Hianin kan ti zuai ange a chhung hi aw ti hianin aw e khai a tlawh ve thei lo te tan hei hi hmuhnawm dawn a thil hlu lutuk a ni rawngbawlna ngaina tu tan chuanin a hlu lutuk a ni. Heng hi William Carrier sul hnu a ni a hlu hle mai hei India sorkar a dawrna te hrang hrang. Hei khilai mi khi Krishna pal hi baptisma chantir hmasak ber a ni hei rawngbawlpui te an ni a, hei a kut hnuai tam lutuk a tlangpui heng hi a bible lehlin ho zawng zawng a ni India ram tawng chi hrang hrang 36in bible a let mai a nia a turu em em a ni an kang chhi an tan tha leh te kha a ni a hei. Ti thuak thuak ang. An phal lutuk lova kan han ngen lui a, chuvang chuan kal thuak thuak ang heng te hi. Umm. Aw hei hi a dawhkan a ni a, a aw letter box maw heng te hi a siam ni awm tak a ni heng. Aw hei hi a chair a ni a, hei William Ward a chair a ni a, Joshua Marshman a chair, Hannah Marshman, William Marshman a nupui chair a ni. Anni pathum hian chanchin tha min an dawnna tur a nih chuan mahni kawr a hak lai pawh pek mai tur tih te kha an thuthlung siam a ni a. Chanchin tha min an ngaihnep phahna turin engmah kan ti lovang tih te an intiam a ni. An ni hi ropui hle mai chanchin tha avanga eh in phat ral raih te an ni. Sul hnu hi hei kan tarlang seng dawn lo ni tih hianin kan lawm hle mai tiang ang tlawhna remchang kan neih hi in lo hlut ve dawn nia ropui em mai. Serampur Tryon tih Joshua Marshman, William Carey leh William Ward-a te thlan a ni a, a ropui hle mai han van ngaihsan awm em. He building hi kum zahnia upa a ni tawh a ni. Hei hi chapel kha a ni. Tichuanin saw laiah sawnin gate a awm a saw saw Denmark ina an la lin a a pek a nia kan han bel chiang leh ang. He gate ropui tak mai hi Denmark sawrkar ina a rawn pek a nia tihian gate ropui tak mai an neih phah ta a ni. A hun lai kum 1900 leh 80 chho velah chuanin hetiang ang gate te hi chu a turu dawn vawiin ni atan pawh a na mai lo a ni a ropui khawp mai. Hei hi chapel kum zahnih upa kan tih kha a ni. Hei hi arts leh science leh commerce subject ina class an hman a ni a, kum zahnih upa a ni. Tichuan a chhakah khian chapel kha a awm a, a turu hle. West Bengal sorkarin heritage atana a puang a, tichuan a renovation zawng zawng pawh sorkarin a tum vek a. A original building ang chiah hianin a thawmthat hna an thawk mek a ni. A chhung lam an khawih mek a, a pawn lam pawh tin an rawn thawm tha leh ang. Kum zahnih a upa building kha a ni. A ropui hle mai. Serampur pawn te ah hianin jute mill industry hei buara siam chhuahna hmun hmunpui a lo awm a, kan buhfai bag leh eng emaw ah dal bag tih hrang hrang te an siamna hmun buara siam chhuahna hmunpui a nih hi a fiah lutuk lo a lang thei tho ve. Aw aw hei a ban hi patling vawi hnih pawm vel a ni pawm phak lo mai thei aw kum zahnih liam ta ah a turu hle mai ban ringawt pawh hi ti hian a kawngkhar te hi a sang khawp mai a. Mizoramah chuan in tam tak liangai pawhin a sang a ni khi. Pu Hruaitea pawhin a zat ve ban phak mang lo ni. Turu khawp mai. Hei chung lawnna a ni a, helai hian Principal lo ni tawh te hming list a awm a, a hmasa berah Sangkhat Zaria 18 a din kumah William Carey Sangkhat Zaria 32 thlengin tichuan Joshua Marshman a thianpa thawhpui John Mac a chhuk thla zel a, Mizo hming Laltluangliana Khiangte a chungah khian Lalchungnunga 90 pakua chu 20 11 a awm bawk a. Tunah hian Pu Van Sanglura a awm mek a ni. 2015 atangin hengte hi Serampur Principal list a ni e. Serampur College a Victor Ludoram an tia hei sport a ti tha tawh hming list ah hianin S Chawngthu lo awm ve tlat mai hei tunge ni dawn ni 1938 ah daih tawh khanin best player a lo ni tawh a nih hi. Tu tak niang maw S Chawngthu tih a ni.